som pasari mi kanila inti lum ka tumawangin damdoina admit kaniya kanun hian omzia anhilo tak zeta kabei dongani katlero lai chuan tennis player ni taka chaka cricketer ni taka duwa university level te poka khel ve chin ma se chu ai sangero katheng thei ngai lo a traber ni ka tuma ka theilo wangin chu chuan beidon na min shwailu takanun na lak ka du ta hialani chutia beidong tak maya damdoina ka mudreng lai chuan papakhathi ka ruma ron luta ti chuan akuta chuan Gideon's Bible thutlung thar hi aron kenga kanu chuan kapu ka fapadin mun hi a thalo tak zetani lo va in thiar film ro tina lo shila ma se chu pa chuan kanu chu enin kanu hena chuan kapi ifapa hian thil dang zong a in he thu hi amamo zo ka sin ti na shila ti chuan Bible chu la Johana bung som pali chu akeu ta a thoma hena isu thu soi chu achia ta ni kei hi kongle thu tak le nun na chukani kei ma kal lo chu tu ma pa hne nan thleng ngai lo ti thu chu achiara chang som pakuana achia chuan kanun hi min khoi ta em mai ni kei kanuna wangin nangni po in nung ve ang ti thu chuan he tlang wal nun thalhel to lo thinlung sakle beidong em mai chu tui angai nema achan tir ta ni ti chuan pathian hena chuan ka tong trai ve ta lalpa nun na zong chunga thu nei tui ni ngai chuan he hmun atang hian damin min chua tirla ti chuan ka nun pum hian he I thu nun na thu hi ka buai pui to ang ti in pathian hena chuan ka tiam ta ni khamini kha ka thengil thei to ngai lo dalia ka hopiang in taxi ka la chudam doin chu vatloin chudam doin ko ta chuan ka thua kumsom pasari mi kan ilaya pathian ina kanuna thil ti ro pui takha ka ngai to le thin ti chuan ning hnuwa chuan chudam doin chu ka chuasan alo hun ta doctor te chu khen an lo kala ka kuta Bible chu ka kenga doctor chuan tlangwal inun na chu kan chan him thei che a ma se nun chun zom zeli du lo chui thu ni o tin min shila ke chuan ka kuta Bible chu mu tirin doctor hei hi kanaya min ngai to su tin ka changa ti chuan ka kal san ta ni khapa Bible minon pe tu pa kha tuna chuna boral to ngi a boral ma lokin kanin bia chuta chon heti hian min shila YouTube pa pathian thui soi te hi kalo en zia thina ka ngai to in ka mi tuet la zung thin he khovela pathian ina min da chan ber chu kha Bible pe tur chakhani in ka in sia tin aron soya ke chuan kapu pathian chuan chu aina sati tur che chu nin na siamang che tin ka changa masini chuan nilovet langwal ka thil tia wang khan rin na ka fa ilonita chu tluka pathian rong bol na ro pui chu ka tan hian a omle to ngai lovang ti in ka hna chuan a soini aro pui mange voina hian harsatna ineim beidong le lau thongin in nun kha I hmang thinem voin hian thil pakhat che ka ngen du cheni chanchin thwa Johana zia kilo chiar non vele la pathian thonung ani zia chu I she thar le nge yang